CB350 tanky khuar kan kap tha dawn a, khuar na reuh khawp mai hei. Umm tih hi nia hei hi rawng kah hma a ni. CB350 kha rawng kan kap zo tawh a hei tanky pawh mawi tawh khawp mai. Helai cover te chuan hei a tail vel te pawh nalh lutuk ringawt. E aw hei hi cover sawi vek kha a ni hi he lampang side hi a ni hi cover sawi vek kha aw eeh a sawi tih hriat tawh loh reng reng mawi lutuk tawh hma lampang te pawh umm mawi lutuk mawi lutuk hei helai hi a kap tupa hi lang ve rawh se Maruata sky high painter bawn lutuk kha a ni hei hawi lo hawi ve lawk rawh lo hawi ve lawk rawh hei a zak zum a ni hei ni chu maw buai thlak hei kap tupa kan painter bawn lutuk kha a ni Maruata thiam khawp mai mawi lutuk e. V3 rep tur hei lo kal a, hei a hma kan lo rep tawh sa a nia mahse hei lo tlu rang ve neuh neuh tawh a, a hmel vel te pawh a chul ve deuh tawh a hei a khawk te pawh a lo awm ve tawh a, kan rep na hi rei ve leh deuh hlek tawh a tunah hian design thar in a thar in kan rep tha leh dawn a, helai te pawh tluk rana te ania hei hei te pawh lo rang ve leh tawh a. Te pawh a bul tangin khawih tha leh dawn a ni. Helai te phei chu a rang a sal tuk. V3 kan rep zo leh tawh a tunah chuan hei a sen leh ta vek mai hei sticker te kan siam a eee mawi lutuk e a nei tupa duh dan ang thlapin kan rep a ni hei sticker deuh deuh te pawh hi umm tihian hei chu sticker khawh ngai ni hi mawle umm mawi tawh lutuk tanky vel pawh rang awm tawh lo reng reng tail te chuan a sir sticker vel pawh kha umm tihian bike thar a ni leh mai a rang zawng zawng kha ti hian thup mawi leh vek tawh. Mawi lutuk hei hma lampang te kan bike che hi tlangpuiin kan rep leh rawng kah te hi keimahni idea a ni lem lo a a neitu te hian duh dan an rawn nei sa a khatiang khan kan lo chei sak thin a a fork te pawh gold wrap a mawi khawp mai hei pawh hi neitu pa in a ti khan duh dan design a rawn nei sa a thlalak a rawn keng a khami entawn khan. Kan lo chei sak a ni. A tlangpui a ni vek. Kan bike chei ho zawng zawng hi rawng kan kah te pawh a ni tho. Keimahni own idea hi a ni lo tlangpui a ni. Duh dan hian lo nei sa zel a. Khatianga lo chei mai kha kan tih ve cheu a ni. Umm mawi lutuk e. Hei lo dah a cover vel kan chhiat darh vek tawh a cover hi a hlui ve tawh khawp mai hei umm putty vel pawh tah ve nual a ngai tawh a ni hi eee rawng kah hma chu a tawp khawp mai umm hei rawng kah hma a ni a chuan helaiah hian umm. Rawng kah hma tikhan rawng kah hnu ka rawn ti lang leh dawn a ni. Impulse rawng kan kap zo leh tawh a, mawi tawh ve hei hi a body pumpui spray vek kha a nia hau tak khawp mai a. Kan nawt khawk vek a lehkha tapin chumi hnuah chuan tihian rawng thain kan kap leh a, a mawi tawh lutuk ringawt. Thar ang var a ni leh tawh e tichuan hei cover thar a ni leh ta. Eee khai mawi lutuk mawi lutuk hei helai te pawh kha lo thar ta vawng mai le duhthusam a ni tawh eh hei lai hi hei hi kah vek a ni hi sticker bel ni lovin a va mawi em hei te chu a tawk reuh tiu teuh khawp mai chuan hei hero logo te kha a awm bawk a lai hian a design hi a neitupa hian a duh tam vak lo a design. An siam vak kha duh lo a ti hian simple thei ang berin tiang hi tha a thing har rang ruau ai chuan maw umm mawi reuh khawp mai thar vung mai hei heng zawng zawng te hi heng zawng zawng te hi kah vek a ni ah sticker bel ni lovin kah eh tichuan khawk khawk mai mai te kha a awm ve tawh dawn lo a helai chu tlem a bal hlek a ni hi hruk fai ngai a ni umm mawi lutuk. A ai lang chiang leh deuhin aw e khai a mawi lutuk e Bergman rawng kah tur an lo dah a escape eng mawi ata a nia kan thiat pat a hei hi rawng kan kah sak dawn a hei rawng kah hma tluk rana neuh neuh te pawh a awm ve tawh a a colour hi grey grey colour kha a nia hei rawng kah hma umm a duhthusam ang thlapin a rawng pawh ama duhthlan ang thlapin kan kah sak dawn a ni umm chhin ang hma lampang chuan lo thiat tawh a. Amah hi hlui ve deuh hlek tawh a, han chei thar te kha a duh ve tawh a, hei min rawn pan a kan lawm khawp mai. Escape eng mawi a scooter. A mawi em ka inhmeh dawn em? Inhmeh dawn khawp mai hei. Ringtu zarah scooty dal deuh kan khalh thei dawn ta e. Hei a duhthusam ang thlapin kan kah sak a, a colour hi a common lo a ni hei brown deuh reuh orange deuh reuh. A tle te kan pawlh chawp a ni hei Aw a tle hei tle ser tle sep sep mai tichuan a thar leh ngai tawh lo tawh ngai tawh lo colour hi a duh common lo khawp mai designer tih takah a ke pawh kan kap thar leh ta vek ta e a brown deuh reuh a nia nalh reuh khawp mai hei a uluk vel khawp mai aw hru nghal char char amah lang hian umm nalh reuh lutuk ringawt a hma khan a grey kha a nia a naute an khalh sak nasa ve thin a maw. Tlu ve nual tawh bawk a, tunah chuan thar leh ta vawng mai. Umm hei amah pawn video in la vel ni hi. Mawi tawh lutuk e. Mawi sen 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 e. Nei tupa in a haw pui leh tawh dawn a. Ka lo phur mai hei Rainbow zarah ka scooty rawng duh ber company pawhin an siam chhuah lo kha kan siam chhuak a, ka kal phawt mai ang. Awle awle a ni le bye bye.